Thirtute chibai leh vek ule, awle tun tumah chuan kum sanghnih sawm pasarih an tih chhuah The Foreigner tih chu kan thlir ho ve thung dawn a ni. Hmeichhe pakhat hi a thianpa nen rawn langin a pa kar lam panin a rawn kal mek a. A pa Kuan chuan a fanu chu Knightsbridge, London-a thawmhnaw dawrah chuan a rawn hruai. Chutah chuan a fanu chuan thawmhnaw a la dawn a ni. A fanu chu a hmanhmawh em avangin a pa chu kawng sirah motor lo park turin a ngen a. Tichuan Kuan chuan kawng sirah chuan motor chu park a tum a. Motor pakhat nen insuiin an buai lai tak chuan bomb a rawn puak ta dur mai. A chhehvela mi tam tak bakah Kuan ngei pawh chu a hliam ve a. Kuan chu a rawn harh chuan bomb chu thawmhnaw dawr atanga rawn puak a ni tih chu a hre nghal mai. Office pakhat lo langin chulaia hnathawktu chuan phone call a dawng a. Tun maia bomb puakah khan IRA group ho chu a mawhphurtu ber an nih thu an rawn hrilh. Chutia hriat tur pawimawh te an rawn hrilh zawh ve leh chuan chu pa chu an hotupa hnenah chuan rang takin a rawn kal nghal a. Chumi hnuah chuan an hotupa chuan a hnathawk te chu bomb puak chungchang chhui nghal thuai turin thu a pe. Bomb puahna hmun chu lo langin thlalatu chuan hliam tuar te thla chu a la mawlh mawlh a. Chulai hmunah chuan mi tam tak an thi a, mi tam tak an hliam bawk. Kuan pawh chuan a fanu boral tawh chu rilru na zet mai chuan a lo kuah mek. Lehlamah ve thung chuan misualte chuan chanchin thar chu an lo en mek a. Reilotea an thawhpui pakhat chu hmanhmawh taka rawn lutin mi engzat nge a tihhlum a rawn zawt. Chutah an zinga pakhat chuan chulai hmun chu an chhuahsan vat a ngaih tur thu chu a sawi a. Mahse pakhat chuan a lo hnial ve tlat mai, a chhan pawh Chulai mite chuan tuman an ringhlel lo va, an chhuak a nih vaih chuan an rinhlelhna a zual zawk tur thu a sawi. Chumi ni vek chuan Belfast-ah Liam chu a bialnu nen khumah an lo mu a. A phone a han en chuan mak a ti hle a. IRA ten bomb an tihpuah chungchang chu an rawn hrilh a lo ni. Chu mai bakah a nupui chuan a rawn la kawl zui leh nghal. A chhan veleh chuan a nupui chuan khawiah ngei a awm tiin a rawn zawt nghal a. Liam chuan dawt sawiin meeting-a a awm thu a hrilh. Chutih lai chuan Kuan chu a fanu room-ah chuan a rawn lut a, a rilru an na hle mai. Rilru na zet chuan a fanu pindan chu a fang kual a. A fanu boral tawh room chu a ngai ngaiin a lo la awm thap a, a fanu erawh a awm tawh si lo. Chutih laiin Liam chu meeting nei turin hmanhmawh zetin an car atangin a rawn chhuk a. A kal lai chuan hmeichhe pakhat hian rawn biain eng nge chanchin a rawn zawt. Chu nu hnenah chuan IRA member, political prisoners te chu chhuah thuai sela engkim mai chu a fel vat a rin thu a lo hrilh nghal. Chumi hnuah chuan Liam chuan board member te ho chu a hmachhawn a. Chu bawmpuakah chuan anni IRA mi leh sa te chu an inhnam hnawih loh thu a hrilh. Tuna IRA lem chang te chu an mi leh sa an nih loh thu leh anmahni beitu an nih a rin thu chu a hrilh a. Liam chu IRA group-a an hotu niin hmingchhiat a hlau hle si. A politics zinkawng pawh a chhe vek thei dawn si a. Board member ho hnenah chuan bomb tipuaktute man theihna atana finfiahna awm thei ang ang te chu a rang thei ang ber a, dap khawm a ngaih tur thu a sawi a. Chutih laiin Counter Terrorist Force SO-15 an tih mai te chuan bomb tipuaktute chu an lo chhui ve mek bawk. Reilotea an motor hman number plate chu an hmu nghal mai a. Chutih laiin chu bomb puaka tel ve pakhat Chinese pa chuan anni chu a rawn call chhen mai. Chu pa chu tu dang ni loin Kuan a ni a. A fanu a thih tak hnu atang khan police te chu a call chhen tawh mai a ni. Call mai ni loin amah pawh a rawn kal fo a. Chuti a rawn ngaihven em avang chuan an hotupa Commander Bromley chuan Kuan chu khun khan takin a titi pui a. Kuan chuan IRA member te hming a hriat hma duh avangin police ho chu pawisa peka tham a tum a. Mahse Commander Bromley chuan thamna chu a lo la duh zawng lo mai. Kuan chu pawnah chuan chhuakin tha taka a lo dawnsawn avangin lawmthu a hrilh zui. Neoma zat hnuah chuan Kuan chuan Liam-a an interview lai chu a lo en a. Liam chuan IRA member te hmalakna chungchang a lo sawi hi lo ni. Chutia TV a lo en lai chuan Kuan a thawhpui nu thingpui dawra a chhawr chu a rawn lut ve a. Kuan a awm dan mumal lo zet te, a room fel fai lo zet mai te chu rawn hmu. Tukverh te chu rawn hawng thaw leng nghal zung zungin Kuan chu engemaw ei turin a rawn hrilh a. Interview a neih zawh chuan Liam-a secretary chuan Liam chu nakina interview a neih leh tur chungchang chu a lo sawipui. Chu mai bakah Asian pa pakhatin ani chu a biak duh thu a rawn hrilh. Tichuan Liam chuan phone call chu chhang nghalin Kuan chuan a biak ve leh chuan a fanu thattu hming chu a zawt nghal mai. Liam chuan engmah a hriat ve loh thuin a lo chhang nghal a. Mahse Kuan chuan IRA tana Deputy Minister i ni lawm ni, engvaiin nge i hriat loh tiin a lo chhang let ve thung. Liam chuan a nih ngei thu chu sawi mah sela, chutiang titute chu engmah a hriat loh thuin a lo chhang. A fanu thattu hming chu a hrechhuak thei ta si lo a, chuvang chuan Kuan chu a rilru an na hle a, a fanu thattu chu hriat ngei tumin a in chu chhuahsan zai a rel ta a ni. Phuba a lak hma chu a let dawn tawh lo a ni tih entir nan Kuan chuan a hun kal tawh nena inkaihhnawih reng reng mai chu a hal ta vek a. An chhungkaw thlalak te, a fanu rukbo ziahna chanchinbu te pawh chu a hal vek. A thawhpui nu chuan ani chu rawn hmuin a awmdan chu a pangai lo a ni tih a hre nghal a. Kuan chuan enkawl a mamawh hle a ni tih hriain enkawl pawh a tum hle. Mahse inchhung tifela a kalsawn lawk hlan chuan Kuan chu englaiin nge a chhuah pawh hriat loh hian a lo bo daih a. Kuan chuan a fanu phuba lakna atana a hmanraw mamawh turte a lo leikhawm hi a lo ni. Chumi tur atan chuan a car chu a chei danglam hmasa phawt a. Chutia hna a lo thawh lai chuan a hnathawhpui nu chuan a rawn zawng hmu leh nghal. Kuan chu dan a tum a, a dang thei lo tih a hriat chuan engtikah nge a rawn let ang tih a zawt. Mahse Kuan chuan a chhang lem lo va, ngawi rengin a thiannu chu a kal bosan ta a ni. Chumi hnu rei lo te ah chuan Kuan chu Liama office ah chuan amah rawn be turin a rawn lut a. Mahse hliam vengtute chuan ani chu an lo man a, an lo pawt hrang daih mai. Mahse hliam chu rawn langin a naute ho chu chhuah turin thu a pe a. Tichuan Kuan leh hliamte chu a falin a inbet a. Kuan chuan hliam chu bawm tipuaktute hming chu a zawt leh nghal a. A rin dan ang chiahin hliam chuan a hriat loh thuin a lo chhang nawn leh. Chhana ngai bawk a dawn leh vang chuan Kuan chu a lawm lo hle a. Chulai hmuna chhuahsan hma chuan chu building ah chuan thil tha lo tak thlen tir a tum. Bathroom a bungraw hman eng eng emaw hmang chuan bomb a siam a. Chu building a chhuahsan hnu rei lo te ah chuan bomb chu a puak ta dur mai. Amaherawh chu tumah chu an na lem lo thung a. Tumah chu a ti na lo nain chu building a awm te chu an hlauthawng em em vek mai a ni. Reiloteah police te chuan chu bomb puk chu an rawn chhui nghal thuai a. Chutih laiin Kuan chuan Liam chu a rawn call. Kuan chuan Liam chu bomb tipuaktute hming chu a zawt nawn leh a. Chu zawhna ngai bawk a zawh avang leh bomb a tihpuh avang chuan Liam chu a thinrim hle. Kuan pawh chuan phone call chu a ti tawp ta mai a. Chumi hnu chuan Liam chuan a laina pakhat New York-a hnathawk hnuchhui thiam zet mai chu bia. Kuan chuan in pakhat chu luiin chutah chuan bomb siamna chu a buatsaih a. A fanu phu bala tur chuan a inbuatsaih sauh sauh mai. Scene chu lo inthlakin Liam-a mi leh sa pahnihte chu car parking-ah an car lam panin a rawn kal a. A pakhat zawk chuan an car-ah chuan bomb an kam a ni tih a rawn hmu. Chuvang chuan kuan a awmna chu a rawn chhui nghal a, reilote ah a inluah chuan ani pawh chu rawn hmu zui mai. Hliam mi leh sate chu a apartment ah chuan kuan man tur chuan a rawn kal a, mahse kuan chu insual thiam tak a nih vangin anni chu a lo bei let thei tlat mai. Hliam mi leh sate chuan kuan chu an man thei tlat lo. Hliam chu a naute chungah chuan a thinrim em em a. Chuti zatin Asian putar pakhat an man thei lo chu a lai a na hle. Reilotea a nupui chu chulai hmunah chuan rawn kal vein Liam chuan a nupui hnenah a thawmhnaw te pek turin a hrilh a. An inah chuan a chen ngam tawh lo vangin an farm lamah an cheng dawn tih a hrilh. Reilotea Liam-a laina pakhat New York-a hnathawk chu a rawn thleng nghal mai a. A rawn thlen veleh chuan Liam chuan a nau chu Bromley hnena kal turin a hrilh a. Tun dinhmuna an hnathawh dan chungchang te a hrilh bawk. Amaherawh chu a thu hrilh te chu thuruk a nih thu a hrilh a, IRA member dangte chuan hre ve lo se a duh thu a hrilh bawk a ni. Chumi hnuah chuan Liam chu restaurant ah chuan a rawn kal a. Kuan chu venah chuan lo awmin a rawn kal hun chu lo nghak reng tawh. Liam chu hmanhmawh tak chuan restaurant ah chuan a lut nghal a. Chulai hmunah chuan a bialnu chuan Liam chu lo nghakin an in kiss zui. Chuti an in kiss lai chu Kuan chuan a thla lo laiin Liam chu a thawn zui nghal a tih thaih a tum a ni. Chutih mek lai chuan Liam-a nau chu Bromley nen chuan inhmuin an lo titi a. Bromley chuan IRA ho chu a ring lo hle. Mahse Liam-a nau chuan an hmalakna chu thuruk a nih thu a hrilh takah chuan Bromley pawh chuan thawh dunpui chu rem a ti ta a. Bomb tipuiwktute man tura an beihna chu Bromley pawh chuan tha a tiin thawh dunpui ngei chu a rem ti ta. Amaherawh chu hun an neih chuan Liam nen chuan mimal taka inbiak a duh thu a sawi a. Chumi hnu rei vak lovah chuan Liam chu a farm house lamah chuan a rawn thleng nghal. Kuan pawh chuan Liam chu a farm house lamah chuan a awm dawn a ni tih hriain ramhnuaiah chuan chenna hmun a lo buatsaih ve mek bawk a. Chumi zan chuan Kuan chu farm house ah chuan awlsam tein a rawn lut ru a. Liam-a mi leh sa pahnih chu dah thlaiin chu building ah chuan bomb a rawn kam zui. Chumi hnu rei vak lovah chuan bomb chu puak ta dur mai a. Liam chuan, Kuan chuan a ti mai mai lo a ni tih a hriat takah chuan mi leh sa dang a mamawh tur thu a naute hnenah chuan a hrilh. Liam chu a pindanah chuan a rawn lut a, a nupui chuan London-ah a fanu hnenah cheng tura a kal tur thu a pasal chu lo hrilh a. Chuti lai chuan helpawlte chu thlawhna Irish mi an chuan ve lohna bawm tumin an lo inbuatsaih mek a. Tin, Liam-a bialnu kha a lo vang lang ve leh bawk a. Tin, Liam-a bialnu kha a lo lang ve leh bawk a. Judo rapa pakhat laptop khai chu a lo chhai mek. A tukah chuan Liam-a farm-ah chuan thil dang a lo thleng leh a. Liam-a mi leh sa pakhat chuan a car chu bomb puakin a lo ti chhia hi a lo ni. An thinrim em avang chuan Liam-a mi leh sa te chuan Kuan chu an bul hnai ramhnuaiah chuan a biru niin an ring ta a. Tichuan an chhui zui nghal. Mahse ramhnuai an han thlen takah chuan Kuan chuan thang tam tak chu a lo kam si. Chung mite chu Kuan a thangah chuan an awk ta rem rum mai a. Kuan chuan awlsam tein chung ho chu a lo dah tha thei ta a ni. Amaherawh chu Liam-a mi leh sa pakhat chuan Kuan chu a darah chhir a kap fu ve hlauh mai a. Chuvang chuan Kuan chu a tlan chhe lo thei ta bik lo. Liam-a nau chuan Liam-a hnenah chuan hnuchhui thiam a mamawh thu chu a hrilh a. Liam a laina New York-a hnathawk an koh hawn ngei mai chu an mamawh a ni. London lam lo langin London-ah chuan Liam-a nupui chu a lo inchei hlarh hlarh a. Chutih lai chuan a kawngkhar chu tute emaw chuan a rawn kik. Tu dang ni loin Liam-a laina kha a lo ni. A rawn loh hnuah chuan Liam-a nupui chuan chu pa chu a han chhai vel a. A inhaw zawk zawk lo a ni tih pawh a hriat mai. Reilote a inkuaiin a inpawm a, a innawr dak ta awr awr mai le. A hma tang tawh chuan an ni pahnih chu an lo inngaizawng reng mai hi a lo ni. Chutia hlim taka hun an lo hman lai tak chuan Liam chuan a laina chu a rawn call a, an in lama an mamawh thu a rawn hrilh. A tukah chuan an farm lamah chuan rawn kal nghal turin a hrilh zui a. Ani pawh chuan rem a lo ti ve mai. An inbiak zawh chuan Liama nupui chuan Liama laka a rilru put hmang te chu a sawi chhuak ta vek a. A unaupa thihna ah chuan Liam chu mawhphurtu ah ngaiin Liam chu a lo haw hle mai hi a lo ni. Lehlamah ve thung chuan Kuan chuan a hliam chu a lo buaipui ve mek a. Ramhnuaiah chuan kawr ruakin khawhar takin a lo awm. Chutia lo inbuaipui lai chuan a fanute pahnih lawngsuam hmang ten an ruk bo chungchang chu a hre chhuak a. Amah leh a nupui pawh an kap a nih nghe nghe kha. Chutih laiin Liam chuan Kuana chungchang chu a lo hre chhuak ve mek bawk a. Kuana tun hma nunhlui te chu zir chiangin Kuan chu US sipaiah a lo tang hrep tawh a ni tih te a hria a, Vietnam indona pawh a lo tel tawh a ni tih te hriain indo mi mi hlauhawm tak a ni tih a hre chhuak ve ta a ni. Liam chu a hma thawhpui thin a thian pakhat chuan a room ah chuan rawn panin an titi dun a. Chupa chuan Liam chu a duh rum lo a ti em avain a hau a. Ani chuan IRA chu rum deuh hlekin hna thawk se a duh bawk si. Liam chuan thinrim zetin remna leh muanna a awm theihna atan a theih tawp a chhuah a nih thu a lo hrilh let ve thung. Chuvang chuan a thianpa chu lungawi lo zet chuan chulai hmun atang chuan a chhuak ta a ni. A chhuah hnuah chuan Liam chuan a ui chu ko a, amaherawh chu a ui chu rawn kal lo. A silai dahna chu enin a silai chu a bo daih mai a ni tih a hria. Chu veleh Kuan chu a room ah chuan rawn lutin silai chuan Liam chu rawn tin. Kuan chuan Liam hnenah chuan a ui chu a muhil mai a nih thu a hrilh a. A fanu thattute hming chu a zawt zui leh nghal. A hma ang bawk chuan Liam chuan a hriat loh thuin a lo chhang let a. Mahse Kuan chu a lungawi lo, a vau zui. Chutia silaia a tin reng bawk si avang chuan police te nena an thaw hona te, cigarette coat uat chungchanga an thuruk chungchang te chu a hrilh ta a. A fanu thahna chuan a inhnam hnawih lo tak zet a ni tih a hriat takah chuan Kuan chuan darkar 24 chhung hun pein bomb tipuaktute chu man ngei turin Liam chu a ti a, a vau bawk. A tukah chuan Liam a bialnu chu bus chhawng atang chuan rawn chhuakin reilotea bus atang chuan bomb a rawn puak ta dur mai. Bus chu lei a zawh lai a puak niin chuvang chuan mi 60 chuan nunna an chan bawk. Chung thu a hriat ve leh chuan Bromley chuan Liam chu a rawn be nghal thuai a. Bomb puak chungchang chu hrilhin bomb tipuaktute chuan court uat an hmang lo a ni tih a rawn hrilh. Liam chuan Bromley hnenah chuan misual hman tur chuan a theih tawp a chhuah tur thu a hrilh zui. An inbiak zawh hnu chuan a phone chu lo ri lehin a nau pakhat hian a rawn bia a. London-a a nupui awm chu a laichin pa khan a tlawh thu leh darkar hnih zet hun hlimawm tak an hman dun thu chu a rawn hrilh a. Chumi hnuah chuan a nupui chu a thian pakhat nena an inbiak thu chu a hrilh bawk. Chutih lai mek chuan Liam-a laichin chu London atang chuan a rawn thleng ve hlawl mai a. A rawn thlen ve leh chuan kuan a zawng tur chuan ramhnuai lamah chuan a liam zui nghal. Lehlamah ve thung chuan misual rual te chuan bomb an tihpuah dan tur chungchang chu an lo sawi ho a. Bomb chu laptop battery angin an siam. An hriat hauh loin an zinga pakhat chu SO15 te chuan an lo chhui ve mek bawk a. Amah chu an lo hre chiang tawh hle si. Chu mai bakah IRA member pakhat nen ani chu an inbe fo a ni tih chu an hre chhuak ta bawk a. Chupa chu IRA member te nen an lo inbe fo a ni tih pawh an hre bawk. Chuvang chuan Bromley chuan Liam chu a rawn call a. A thianpa chu bomb tipuaktute nen an inhmuh thin thu a rawn hrilh. Chu bakah an in pawh chu drone hmanga an vil reng thu chu a rawn hrilh bawk a. A thianpa chungah engemaw a ti a nih loh chuan amah pawh chu an man mai theih tur thu a hrilh bawk. A thianpain a phatsan avang chuan Liam chu thinrim hle mai a. Tichuan a thianpa chu pan pheiin bomb tipuaktute hming chu zawt ta. A sawi mai duh loh avang chuan a keah chuan a han kap thuai a, a thianpa pawh chu inpuang ta zung zung mai a ni. A nupui nena a inbiak ngei thu pawh a zep lo a, chumi hnu chuan Liam chuan a thianpa chu kap hlum ta. Chutih lai chuan Liam a bialnu chu zu dawra a mittawn pa nen chuan an lo mu dun mek a. An insuk nawr zawh chuan chu pa chu bathroom ah lutin a intifai dawn. Chuti lai chu remchangah laiin chu pa laptop chu a battery a thlawn a, a battery dahna ah chuan bomb a dah lut ta a ni. Chu pa a han chhai vel chhan pawh eng dang ni lovin thlawhna ah chuan bomb keng lut tur atan an duh vang a lo ni. Liam a laichin pa chuan kuan chu a rawn chhui zel a, ramhnuaiah chuan a intawng ta nge nge, an insual ta hrep mai. Kuan chuan chu pa chu a tuk thlu thei a. Chu pa chu a rawn harh leh meuh chuan thingah chuan a lo phuar bet fel reng tawh. Kuan chuan a fanu thattute chu a zawt ta a. Liam chuan engkim a lo hrilh vek tawh avang chuan chu pa chu Kuana hnenah chuan a inpuang ta vek mai. A hriat duh te a hrilh tak vek si avang chuan Kuan chuan Liam a laichin pa chu a chhuah zalen ta a. Chu pa chu a pate hnenah chuan rang takin a rawn kal a, Kuana'n a zuah chungchang chu a rawn hrilh. Liam chuan a laichin pa hnenah chuan a nupui nena a inngaihzawn chungchang chu a hriat vek tawh thu chu hrilh a. A nupui chuan bomb tipuaktute chu a lo thu rualpui tih a hrilh bawk. IRA court uat te chu a nupui chuan bomb tipuaktute hnenah chuan a lo pe hi lo ni. Chuvang chuan a laichin pa chu New York a let leh tur chuan a hrilh a. A nupui chu tihlum turin thu a pe bawk. London lamah chuan SO 15 te chuan helho awmna chu an lo hual thap a. Mahse a chhunga an luh hma chuan kuan chuan a lo luh khalh si a. Chung helho hnenah chuan mechanic anga insawiin a lut ru. Mahse bomb tipuaktute chuan a silai chu an hmuh si avang chuan a insual ta a. Liam a bialnu tih loh chu Kuan chuan mipa ho zawng chu a that vek a, chumi hnu chuan chulai atang chuan a chhuak zui nghal. Police te chuan pindan an rawn luh chuan pindan hnawk nuai mai leh ruang lo let phung mai chu an rawn hmu a. Liam a bialnu chu manin bomb chungchang chu engkim an dawp chhuak ta vek mai. Airport lam chu bomb a awm thu chu an hriattir nghal thui a. Vaneihthlak takin laptop chu mipui awm lohna lamah chuan an vawm chhuak hman hlauh a. Mipui tam tak nunna an chhanhim thei ta a ni. Chutih laiin Kuan chu wanted a lo ni ve thung a. Chutih laiin Liam chuan phone call a dawng a. Helho chet lakna a inhnamhnuai loh vang leh a lo tihtawp zawk avangin British sorkarah chuan hna tha zawk pek a ni a. Chutih lai vek chuan Liam a nupui chu a laichinpa chuan va panin a kap hlum ta hmiah mai. Liam chu hotel a rawn thlen chuan Kuan chuan a lo hmachhawn leh a. A bialnu nena a inkiss lai chu internet lama upload turin thu a pe. Chutiang a ti a nih chuan a politics zinkawng chu a tawp chiang dawn tih a hre si. Chumi hnuah chuan Kuan chu a dawrah chuan a rawn let leh a. A rawn let leh tawh thu chu Bromley pawh chuan a hre nghal mai. Mahse Bromley chuan a naute ho chu Kuan a man duh lo turin thu a pe a. Kuan chu thingpui dawra a thawhpui nu nen chuan hlim takin a inkiss a, tichuan movie chu tawp ta a ni. Aw le kha ti zawng kha a ni e, thlirtute. Lo dam ula lo hrisel ula film dang nen inhmuh leh kan tum dawn nia.